Khaile, Laltena Khiangte Mizo channel ah kan lo lawm leh vek che va. Ralkhupa te hnuah bawk khan intlan zui leh nghal zar zar teh ang. Khatia Ralkhupa ten Sai Thiang lamah a nu hming ang pu a awm tin an hriat khan kap hle nen an liam zui ta vang vang mai kha a nia. Kalkawngah lah chuan tlak deng a nau Thangaia te nen intawngin an han buai hrep kha a nia. Enge an chin ni ta zel tih hre turin an hnun bih zui leh nghal chat teh ang. Lal fapa huaisen Ralkhupa, ziaktu Machhuana Hrahsel, Bung 17na. Pu Tlanglawma hliam tuar chak lo tak chungin Thangaia taksa han sa chik hrup mai chuh. I chan hi ka duh ai mai nala nep a ni. Ka theihna hian tlin ni ngat se zawng hrehawm taka nun chan si lova sawi sak che hi ka chak zawk asin a han ti a. A thianpa nen chuan thi lova ruangin ralkhupa te zarah an la awm ve thei zawk a nia. Kaphleia chuan biakbuka chu han pan hnai a. A pumpui thler hawr khawpa thal fang tawnna atang chuan thisen a chhuak pur mai nen. Biakbuka pawn na tiin a rum ve hlat hlat reng mai a. Ramhmul damdawi ka han dap ange a han ti a. Ralkhupa te pawn Biakbuka chu buaipuiin Pu Tlanglawma pawn an chanchin te chu han sawi ve zung zung a. Ralkhupa chuan Pi Chawi Luai en pah hian, Kan hmaah hian buaina pawh kan la tawk lovang tih sawi thei pawh a ni lo ve. Thangaia te hian Saithiang an panna chhan chu Saithiangah hian tlak denga te ho awmin anni hian buaina siam an tum a ni a. Chuvangin kan theih chuan muang lova Saithiang kan kai a ngai a ni. Chutih laiin kan pu ah hian hliam a tuar bawk si a han ti a. Biakbuka pawh chuan ngaihtuam luak a ni lova nia, kan kum bi lo tam ta deuh nen ka tuar pawh zo ve mai mai bawk a ni. Tlem thawk han la deuh ila ka kal thei mai ang a han ti a. Zan lamah tlak denga te pawh khan pasal tha Hrangvunga leh naute chet lakna chuan lo bih ve ran a. Hrangvunga te hian Pu Dubliana bona ah chuan hnu hmu ve mah se, an hnu han chhui zui chat turin tlak denga te hian engmah an lo hnutchhiah bik si lo va. Khawvar dawn hnaihah chuan tlak denga te pawn Dublian an dahna lam an liamsan ve leh ta. Dup liana ding mar ut khawp an ṭawn beh. Chaw leh ei tur eng man pek lo avanga rilṭam leh dang ro em em mai. Meng vai ruai tawh chu han beng sawk sawkin in pasal ṭha ten an rawn zawng ve tlat mai che. Ngawi teh kha pa kha ka mi duh kha ni ngei mai tak e. Helaiah hian nang chauh hi nun chantu tur i ni lo va nia. In khawtual pa pahnih pawh kha helaiah ngei hian nangmah ang maiin nun an lo chan tawh a nia. In Lalpa vun ka lip ang a, chutih hunah chuan tlak deng a tih buaipui zian hre tawh ang. In khawtualah hian thang tlawm takin min siam tawh maw ni kha? Han tih pah hian dup lian a ban leh taksa rem lai lai chu a chempui fawng lam chuan a han chhu sawk sawk mai a. Dup lian a lah chu na tiang ang mah sela, ring taka han au tur pawhin tha reng a nei tawh lo. Khawvar hma deuhah tlak denga chuan dup lian a chu a chhu hlum ta thak mai a. A naute pawn an lo en ve tlawk tlawk mai ni. Hrangvunga te pawhin khua han var takah chuan khaw lama kir bak chu tih theih dang nei tawh bik hek lo le. Tlak denga naute lain an chet dan zawng zawng hi an lo bih reng mai si a. Tlak denga'n he pa ruang hi khaw hnai thei ang berah va dah rawh u tih avangin a naute chuan Saithiang khaw dai hrut in bulah an va dah ta ngawt mai kha a nia. Saithiang khua pawhin ni thar an han hmang leh tan chu. Ralri ang reng takin nula tui chawi tur te pawh pasal tha leh tlangval te venna hnuai an kal ngam tawk a ni a. Chutah leh veng mawng lamah chuan dup lehna ruang chu an hmu leh ta ngei mai le. A hmaah an khaw mi bo te pawh kha an thih hnuah an ruang kha an hmu leh ta a ni a. Chutiang ang chiah mai chuan tunah pawh rawn thleng leh ta. Lalzatawna chuan, Hetiang taka kan khawtual min han ti buai mai hi tu pawh ni sela kan dap chhuak ngei tur a ni. Kan miten ti aina hian an chungah kut kan thlak khawp ang. Khaw dang lalte pawhin lo hre rawh se, em em a min ti bik tawh hauh lo vang. Tlangval te khan kan khawtual pa ruang hian bawi sawm rawh u han ti a. Hetih lai hian Dubliana chhungpui nu leh fate pawh an aw rawl tawp tawpin an tap hawm hawm mai. Hetih lai hian Lalpa leh Mualkil te bakah pasal tha te pawn an pasal tha Hrangvunga te liam ta kha lo la kir lo mah se la. An ram chin zawng zawng hrut kim dap turin ruahman an lo siam mek tawh a. Tukṭhuan bar hunah meuh chuan Lal in thuchhuak chuan in tin a deng hman tawh a. Pasal tha Hrangvunga te pawh rawn langin hmanhmawh takin Lal in an pan dawr dawr a. Pasal tha Aizinga te pawh lo awmin thil thlen dan te chu an lo sawi zung zung a. Chet lak kan tum dan te pawh lo hrilh ve in Hrangvunga lah chuan ngaihdan danglam tak mai a nei tlat mai a. Lalpa kei ka ngaihdanah chuan hetia harsatna kan tawh mek hi kan khawtuala mite ngei laka ni ka ring riau mai. Heti khawpin kan dap ve tawh a, mahse han chhui zui tur khawpin hnu hma awm ngai tlat lo a han ti a. Lalpa leh pasal tha Aizinga chuan Hrangvunga ngaihdan chu mak an ti ang reng riau mai a. Lalpa chuan, Engtin a? Ka pasal tha min han kam thawt dan chu va han mak ta ve, a han ti a. Aizinga pawh lo meng phawk ve reng a. An han ngawi tlang deuh vang vang a. Pasal tha Aizinga pawn Hrangvunga sawi chu ni thei mai awm hian a hre ve riau ta mai a. Kan ralrel apiang mai hria ve ni mai awm hian kan chunga chhiatna thlentute hi an reh hmak zel a. Kan han zalen deuh a, an rawn che leh mai bawk si. Chutiang a nih chuan ralrel dan tur pawh kan duan thar va han ngai ta mai awm em? Mualkil zawng zawng te nena ralrel pawh him ta lo hial mai awm e, a rawn ti chhuak ve ta hial mai a. Lalpa pawhin, Eng pawh ni sela pasal thain awm a, In kutah awm sela, ka tel ve pawh tha lo hial zawk awm e. Kan khawtual tana tha dawn a nih phawt chuan ka tel loh pawh pawi lo va nia. Remchang han dap ula, Lal in ngei pawh him ta lo zawk a ni awm e, a rawn ti ve a. Hrangvunga leh Aizinga pawh mahni in lamah tukṭhuan bar turin an haw ve ta. Tlak denga pawn tha ngai te rawn thleng lawk thei ta lo chu. Zan lamah khan an rawn lan pawn ring tawh zawk a nia, a thin a rim ṭun mai nen. Sai thiang khua te pawh kan chhaih buai ta viau e. Chet kan lak leh hunah chuan lal emaw, mi pawimawh tak a ni tawh tur a ni, tiin a naute chu han melh kual vel a. Ralkhupa te pawh sai thiang khaw dai mai a awm ve tawhin tlak denga te liam zawk hlanin an lo kai ve chiah lo nia, an intawng ta rih lo a ni. Khaw chhung an han dai lut chu tlang lawm a hretu vek mai an ni bawk sia. Nu phan chang ve ang reng tak pakhat hi rawn tap chhuak hawm hawmin Taia pa en teh iai hnah phah pui pa kawng engkim a nau en a ilo en tlang lawm a rawn lang e. Engah ilo nghah hram hram lo ni tiin tlang lawma chu rawn vuanin a tap vawn vawn mai a. Chawi luai pawn lo dawm ve vatin a han hnem ve a. Midang te pawh rawn lang ve in an boruak tawn mek te chu an rawn hrilh ve hlawm a. Ralkhupa te pawh lal in lam panin an kal zui ta zel a. Ralkhupa leh Kaphleia hi chu Hrangziki hming an hriat avanga ngaihven tur a liam khan nia. Tlak denga te nena inhmachhawn chu ring sa mah se, Thangaia te bakah Saithiang khua leh zel hetiang em em a chhiatna a thlen hi zawng an ring phak bik lo va. Lal inah tlanglawma han kai ve chu Lal Zatawna leh chhungpuinu chuan lo lawmin Lalnu phei chuan lo ṭah khum ve tak hi nap a. Lalpa chuan, Kan tlanglawma te lah ni reng cheu chuan le. I thianpa lain a lo awm lo san ta mai si che a, he lamai rawn kai hmasa hi ka lawm e. Mahse kan lo beisei hauh lo cheu asin. Hei in va rawn thahnem ve a han ti a. Tlanglawma chuan, Lalpa hei Lawntlang Lalfapa leh pasal tha ten ni e. I khuaah hian eng emaw tih tur nei a rawn kal an nih hi a han ti a. Lalzatawna pawh meng ve kawkin, Khai Lalfapa meuh maw nia? Ngawi teh u, in khaw hming chu ka hre tawh tlat awm e tiin a han ngaihtuah zui vung vung a. Lalnu pawhin a hre chhuak mai thei lo. Lalzatawna chuan, Khai, ka hre chhuak zo ta hauh lo mai a, inthiam lo deuh tak hian a han ti a. Hrangzikin he khua rawn kai khan a sawi ri tawh kha a ni a. Mahse hnu zelah sawi zui a hlawh tawh lovin a hriat pawn lo hre zui leh ta lo hi a mawh bik lo ve. Kaphleia chuan, Lalpa eng pawh ni sela, Hei, kan pu hian hliam a tuar si a, bawlpu te min kohsak dan te awm emaw chu a han ti a. Chutih lai chuan tlangau pa rawn lang nawlhin bawlpu pawh rawn hruai nghal hi lo ni a. Pasal tha Aizinga leh Hrangvunga te pawn rawn lang ve ta bawk. Lalzatawna chuan, Khai kan sawi lai mek a, bawlpui rawn lan nawlh chu le. Kan tlang au pa hi zawng a fing fel tak asin maw? Hei kan pasal tha leh kan dai ngul ai zinga leh Hrangvunga ten ni hi. Hei chhiat kan tawhna lamah chawl hman hauh lovin an vir buai reng mai a, an tha pawh hah hle ta ve ang a han ti a. Bawlpuiin biak buk a theih ang anga han buaipui laiin ralkhupa te pawn tuk thuan an lo bar ve mawlh mawlh a. Lalpa chuan a pasal tha te hnenah chanchin hriat te pawh lo sawi ve vek tawh a. Hrangvunga leh Aizinga pawn an khawtual an rawn lan chhan te chu han zawtin. Hrangvunga chuan a nu ang maia lo en Hrangziki chu Lawntlang Lalnu a ni ngei tih hre mah se, hetia la hmelhriat ngai lo rawn lang thut ten an sawi chu han awi nghal ngawt chi a pawh ngai hran lo va. Chuvangin Hrangziki chanchin pawh engmah la sawi lo. Kap hleian Pu Tlanglawma te nen an intawn dan chanchin te han sawi leh hnuah Pasal Tha Aizinga chuan, Nangni hi maw lo ni reng a Lusei Pasal Tha la naupang tak khauh em em an sawi te chu a han ti chhuak hluai a. Ralkhupa te hming hi heng lai thleng thleng pawhin a lo va thang vek tawh mai lo nia. Hrangvunga chuan ringhlel ru takin, A lawmawm e. Hetiang khawpa buaina kan tawh laiah hetiang rawn thleng thei mai hi mak ka ti deuh riau mai a han ti a. Ralkhupa chuan Hrangvunga bih ran chungin, Pasal tha i ngaihdan leh thil thlir dan chu ka hrethiam e. Kan khaw thil tawn ni se ka ngaihdan ve tur chiah pawh ni ang a han ti te te a. Chutah kawng lakan harsatna tawh dan te, Thangaia te chuan tlak denga te rawn fin an tum dan leh tlak denga hi pial lungkhaw tual lam mi a nih dan te han sawi ta fak fak mai a. Mualkil rawn pen lut ve te leh midang dang te pawh chuan mak ti takin an en hau hlawm mai ni. Saithiang dai ngul ai zinga chuan, A lo ni dawn tak emaw? Engah chutiang lam reng kan lo ngaihtuah chhuah hauh lo mai le? Tlak deng ai ti maw khah? Aw, ka hre chhuak ta e. Kha mi tuma kan man, kan zalen tir leh tak ngei kha ni tak e. Kan ram val chin hetiang em em an hriat danah pawh hian an ni lo tu nge awm tak ang le? Hrangziki ho van rawn lan tak kha maw han ti a. Ralkhupa pawh meng kawkin, Chu pasal tha Hrangziki tih chu he khawtualah hian a la awm ve maw chu? Amah chu kan rawn kal chhan ber a ni zawk e han ti a. Hrangvunga chuan, Awm e, Ka nu a ni e, kan in lam pawh rawn kai ve phawt mai teh u, engkim a fel vek mai ang a han ti a. Lalzatawna chuan Ralkhupa leh Kap leh melh pah hian, Min hrethiam teh u, min zawh lai khan ka lo hrechhuak leh thei tawh lo pek a ni. Hrangziki khan Lawntlang khawtual mi nih thu a sawi tak kha mawle. Hawh teh u ka ho ngeiin Pasaltha Hrangvunga te in lam chu i pan teh ang. Kan khawtual chhiatna duhtu awm reng mah sela, chhun engah zawng zah an ngai ve chawk awm e tiin Lalpa ber chu tho kang ta nulh mai a. A nihna takah chuan Lalpa pawh hian Lawntlang Lalnu Hrangziki hre chhuak nghal mah sela, an khawtualin hetiang ang harsat nan tawh mek avang hian a ralkhupa ten an han sawi chhuah khan engkim a sawi chhuak nghal mai duh lo zawk kha a ni a. An boruak tawn mekah hi chuan fimkhur a ngai ve reng bawk a ni. Chutia Lalpa leh mikhual hote, an pasal tha leh mualkil te chena pasal tha Hrangvunga te in lam an pan an han hmuh chuan Saithiang khawtual mite pawhin phawk leh mak tih ang reng takin an melh hruk hruk hlawm a. Mualkil ropui Sangchina thlah Hrangvunga hian Sangchina a phawk zo ber a. Hrangzikin he khua kai lai pawh lo bawisawm ber tute zinga mi khan ni a. Hrangziki pawn pa ang mai a nei a ni a. Mahse hun a liam tam ve ta in Sangchina pawn mual a liam ve hial tawh a nia. Hrangvunga te unau chauh hin ni tak avangin Hrangvunga hian Hrangziki puan in lama cheng turin an lalpa hnenah dil ta ngawt mai kha a nia. Eng emaw sekrek khawi an lo buai nak nak laiin Hrangvunga nauin an lal ten an in lam an rawn pan tih han hriat chuan Hrangziki chu han hrilh vat a. Hrangziki rawn dak chhuakin Ralkhupa han hmuh chu a thinlung chu su nghal dupin a tlu lo chauh hi nia. Kawngka biang a han dawm chat a, a mit vai em ni zawk dawn tiin a mit te chu han nuai nawk nawk a, mahse tak ngei a ni si. Taite i la dam maw? Ka awi lo zawk hial mai ka ti. Ka hai lo che. Ka hai ngai hauh lovang che. I pa hmel pawi va han phawk fu tak em? Nu a zawng a nu nep ber, mahni khawtul awmna lam pawh hre lo ka nih hi. Engtin nge min ngaih ve ang le? Ka va han ngai thin tak cheu em? In hming hi ka lam reng thin asin lo ti rilru nghal mawlh mawlhin a ngaihtuahna chuan thil a dawn kim hman kher mai. Lalpa chuan, Hrangvunga nu chu i va han ngaihtuah nasa awm ve a han ti a. Hrangziki pawh rawn harh chhuak zawkin, Lo lut tawh u khai, Lal meuh kan inah te i rawn lan ta ka han ti a. Lalzatawna chuan inchhung chu dai lutin midangte pawn rawn kai ve hlawm a. Hrangvunga chuan, Zep thu pawh cheng lo ve. Ka nu, hei i fapa a ni emaw, Lawntlangal fapa a ni e han tih chuan Hrangziki pawhin sum zo ta lo. A mittui chu biangah rawn luang nghal zawih zawihin tham deuh tiak hian, Taite ka fapa ngei i ni e, ka ral khupa ngei i ni. Nu ni ve ta chuan mahni fa hai ngai pawh va ni suh tiin aw rawl chhuah meuh hian a tap ta zawih zawih mai a. Ral khupa pawn a nu chu lo kuahin, Ka nu i la dam maw? Nikhua va han rei ta em ti sap sapin insum harsa ti ve kher mai. Hrangziki hian a hmel zawng paih lua lo mah se, a lo cher ve tawhin tar lam a lo ni ve dawn dawn tawh a. Nufa ni lo se chuan inhriat loh theih hial tur pawh ni ve awm e. Kap hleia pawn a lo hai hman dawn dawn tawh reng a ni. Misualte vanga hun eng emaw chen nu leh fa inhmu tawh lo. Nun hial chan tawh ni a khawtual mai ni lo. An chhungte ngei pawhin an ngaih ten an inhmu leh zawng. Lawmpui lo har pawh ni ang. Hrangvunga leh nau pawhin an lo en tlawk tlawk mai a. Hetianga fapa ngei a rawn lan takah chuan an awm dan tur hriat sa ruak mah se. Dik lo taka dawt sawi ai chuan chhungkaw nu ber an lo neih tawh mah ni sela, an nufa kara harsatna siam zawng an tum hauh lo a ni. Hetianga boruak danglam tak mai khawchhung an neih mek lai hian tlak denga pawn a naute chu vin khur khur mai a. Thangaia te mai mai chuan min ti khaw lo zo vek dawn a nih hi. Ei tur lam kan ngah tawh lo nen zanriah tur bak pawh kan nei tawh lo hi. Va ngaihven rang ro han ti khur khur a. A naute paruk zet lah chuan khawiah nge an ngaihven chuan ang ni? Pial lungval tlak denga kaihruai pahnihte chuan khawi lamah nge kan ngaihven chuan ang? Khawi khanah nge an rawn kal dawn pawh hriat pawh ni si lova an han ti a. Anni pahnih hi Hrangziki um ve tute khan nia. Pial lunglalin tlak denga hnawhchhuah pawh hian an zui ve ta zel chu nia. Tlak denga pawhin remruatna tha dang a nei thei chuang lo va. Eng pawh ni se zan lamah chet kan la tho tho vang a han ti a. Chhun chawfak hun velah tlak denga naute chuan an vai a mang anna tur thun rawn keng ta tlat mai le. Tha ngai a ruang. Nasa tak mai a nghaisakna hnu leh chem hnu hma chik nuai chunga lo thi khawng reng an hmuh thun han sawi ta mai chu tlak denga pawh meng phawk kher mai le. Amah ai mah a pasal tha khawng leh theihna nei sang zawk a nih vangin tha ngaia hi tlak deng atan hian a pawimawh em em mai a. Mi rilru kal kawi laklawh te ngaihtuahna hi zawng a kal dik leh mai thei lo pawh ni ang. Sai thiang mite lo tute man ni lo tih chiang reng a, midang pawn man a nih loh chuan an that tawh awm e. Zan inah khua kaiin an lal ka that tawh ang. Khua kan hal anga a nih nih kan ni ang. Mai mai chuan leh han ti khur khur mai a. Ralkhupa te nufa pawh chu Saithiang khawtual mite pawn an lawmpuiin an lainat em em a. Mahse Ralkhupa hian hetiang taka he khawtual tibuaitu leh an chhungkua then darhtu tlak denga te hi hmachhawn lova an khaw lam pansan mai zawng a tum hauh lo mai le. Hrangvunga pawhin Ralkhupa te kam atanga thil ni thei awm a hriat takah chuan a hma zawnga ngaihtuahna lo nei tawh te chu sawhsawnin Tlak denga te chet leh hma ngei a che tur leh anmahni hnuk chhuak ngei tawh turin Aizinga leh Ralkhupa te nen ral an rel ho ta rap rap mai le. Lal in pawh ni lo, Hrangvunga te inah pasal tha hovin a ral an han rel chu an inpekna a thuk hlawmin an ngaihtuahna pawh thui tlang bawk a. Kawng tha ber tur hriat mai theih pawh ni lo mah se, Ralkhupa ruahmanna chu lungrual takin zawm an rem ti a. Lal ber pawhin an khaw pumpui nghawng thil mah ni sela, kei hial pawh hi ka tel lova tha zawk ange tiin a tinsan ta kha a nia. Chutah leh chawchhum hun awm velah hian Saithiang pasaltha pahnihte chuan ho hran ve ve neiin Pasaltha Aizi kan tlangval 30 dawn hruaiin an khawti buaitute dap chhuah ngei tumin an pen chhuak a. An ni liam lohna lamah chuan Pasaltha Hrangvunga hovin chutiang zat vel bawk chun liam ve bawk a. Ruahmanna fing tak nei an ni bawk a, an han kal vel reng reng chuan thawm an dim lovin an tawng lar lar hlawm a. Ralkhupa ngaihtuahna vak vel chuan Thangaia te khan eitur eng emaw zat nen tlak denga ten pan tih kha a chiang a. A ruang ni se seng hawi lovin an liamsan ta mai kha ni nen tlak denga te pawn an hmu hial tawh tur a ngai a. Chutah chiah chuan thinrim luat avangin eng teh vak pawisak pawh nei lovah hemi zan hi chuan an rawn chet chhuah mai hi ring a ni a. Tlak denga ngaihtuahna pawh hi ralkhupa ngaihtuahna chiah chu ni ve a. Amah leh nau pakhat Saithiang khawtual bihran tute chuan anmahni zawng tura pasal tha ai zinga hova liam te chu an lawrna thingkung atang hian an lo bihran a. Chutih lai bawk chuan ai zinga te liam lohna lamah Hrangvunga leh hoten liam sang sang pawn hmu thei a. Ai zinga chuan Tlak denga te maw ni mai mai a, a nun kan zuahsak a hnu hmanah kan khaw lama la rawn tin zawn ngam amaw? A va han chak dawn lo rua em? Ka dap chhuak ngei ang a ti lang lang mai a. Tlak dengah chuan an hnung lam atanga lo nuih ruh ruhin a tan ngei hian thang hlauhawm tak a nih pawh hre der si lo va. Ai zing nang khan min man maw kha? Ka be nge te min han ti tak kha maw? I chhungpui nu lei fate ka thah hunah zawng engtin tak awm ang che maw? Liam zel ula, keini in inkhua kan lo hal ang a han ti ve sap sap a. Pasal tha pahnih bak he khawtualah hian an awm lo tih pawn hre chiang a. Tun ang hun an han liam ta ve ve mai chu zan lamah pawn rawn let hman hauh lovang tih chu lang reng mai si. Tlak dengah hian a ralrel pawh fuh dawn hian a hre kher mai le. Aizinga ten liam fel hnuah a nau chu han melhin, Pasal tha ropui tih an sawi te ralrel aiin ka ralrel hi nep chuang hauh lo ve. Kha maw i lo hmu ve em? An pasal tha pahnihte leh tlangval sawmnga chuang lai an liam awm e. Mahse Saithiang Khawlianah chuan tlangval pawh engemaw zat an la awm dawn tho va. Mahse an finna hian ka finna hian khalh mawlh lo ve tiin chapo leh thei inti fahran hian a nau darah chuan a han beng thuk thuk a. Engkim hi zirchian hmasa ka ngai ngai e, a han ti sup sup a. Zanriah bar hun awm velah an naute awmna lam an kir ve leh ta. Unau hmelhai velah Saithiang tlangval te pawn pasal tha te ruahmanna angin an che zui sang sang a. Lalmualah Ralkhupa leh Kaphleia bakah tlangval pangai emaw an awm ve a. Tlangval ho lah hian an khual tlangval Hrangziki fapa leh thianpa hi engtiang taka theihna nei sang nge tih hre lo mah se, an mitmeng leh an chet zia reng atangin an rin zawng tak pawn ni awm e. Lalzatawna pawh hian a khual pasal tha te hi a thlamuanpui ru hle reng a. Tawhsual palh pawh awm thei tiin Zawlbuka leh Lalmual lama an mipuite pawn awm khawm tir a, tlangval ten an veng zui zel a. A ralkhupa ralrel zui an han che hi engtiang takin thatpui tak ang mawle. Tlak denga pawn zanrian bar zawh rual rualin an chak lo khawp ang. An khua kan hal fai vek ang a, kan liam zui nal nal tawh ang. An lal leh hrang ziki mawlh hi ka that ngei ang. Midang chuan kan pawi pawn sawi teh lua lo ve. Keimahni ngei kan ni tin hriat danah Thangaia te chunga rawng taka che tute hi anmahni ngei an ni tih pawh chiang a. Kan kawng dal an awm a nih vaih chuan hmeichhia leh mipa pawh sawi a ngai lo. Naupang pawh ni rawh se kan hriam kan lek hmiah hmiah tur a ni. Tiin khabe sep thiam ve zet mai chuan a naute ho chu han fuih phur vel a. Amah tak pawh huaisen leh pasal tha ve ta viau a inngai pawh niang. Chet lak thuai thuai a chak tawh kher mai le. Zan rei nghah aiin an pasal tha ten liam zo vek tih pawn hre bawk nen hma taka chet pawh chu fuk zawk dawn hian a hre riau mai a. Leng lian hun velah chuan khawi nge pasal tha tak tak chuan ralui han khai tiang u tiin Saithiang khawtual lam an rawn pan ta them them mai le. Saithiang khawdai maiah chuan dingkhawm thapin Saithiang valte ni sen reh zui hmak mai si a. Tlak denga chuan a naute pahnih en pah hian kan tam lem lo va, chuvangin chet lak pawh kan thiam a ngai a nia. Nangni pahnih khawmawng lamah liam ula, in in rawn hal nghal ang. Pahnih dang hi khawlu lam atangin in rawn lut ang a, in in rawn hal ve nghal ang. Chutiang an buai lai takin keini pathumin lal in kan pan ang a. Tlangval an rawn tlan khawm hunah rang takin khawchhung lamah rawn tlan lutin a hmatiamin rawn that hmiah hmiah ang cheu, a han ti a. An inthen darh ve ta sang sang mai le. Ralkhupa pawn engtik hunah pawh thil a thleng thei tih hriain Khua thim fel atangin inthlah dah lai reng a nei tawh lo va. Sai thiangval pakhat hian, Khai a la hma e mai, zanlai velah chauh an rawn lan ka ring asin, a han ti a. A ral khupa erawh chuan, Inthlah dah hi zawng nuam viau mah se lah, fimkhurah fimkhur luat a awm lo ve tiin a lo chhang ve mai a. Chutih lai tak chuan tlangval pakhat hi rawn langin an dai maiah thawm an hriat thu rawn thlen ta tlat mai le. Ralkhupa chuan, A tha e, khawchhung rawn dai lut kim phawt se la, tum an tlan chhuak tur a ni lo. Engzat chiah nge an ni tih pawh kan hai tur a ni lo tiin a han chah zui a. Khan hrang hrangah insem darin uluk takin ral an veng bawk nen. Thil engkim han inhrilh nawn leh vek theihna hun ni tawh hek lo le. Leng hawn hun awm velah tlak denga pawhin a naute pahnih chu han enin, Aw le, he khua ngei hian keini pathum hi diriam tak leh mualpho takin min siam tawh kha nia. A chhan letna tur hun tha kan nei ta e. Khawi nge khawchhung chu inpal dawn ang hmiang tiin hma lam an rawn pan chiah tihah hian khawmawng lamah chuan a tuar ṭe rawih rawih thawm an hre ta mai a. An han ding det a, khawlu lam atang pawhin an hre zui leh ta mai. Tlak Denga chuan, Khai kan naute chetna nge ni ngai tiin phawk tak hian a han hawi kual vel a. Ralkhupa leh Kaphleia pawnna tuar thawm an han hriat chuan, Khai a va han zia lo ve, ka ruahmanna ang a ni ta lo tlat mai a. Nang kha lamah kei he lamah tiin thawm awmna lamah chuan an tlan ta puat puat mai a. A ral khupa hian tlak deng a fin kherek zia pawh a hai bik lo va. Khaw chhung a khalh luh vek phawt a, an vai an chan tawk hmuh tir a tum kha a ni a. Mahse Saithiang tlangval te hian an chan khanah hmelma rawn lang te chu lo thlir mai mai thei tawh hek lo le. An lo sai zui ta pawp pawp mai si a. Ral khupan midang awmna han thlen chuan tlangval pakhat thalfang sawm dawn lo dawng a let reng mai le. Pakhat an lo khawih rawn laih laih chu han hmu a. Duh tawk tawh u khai, khatiang chuan a dik lo ve han ti a. Saithiang val ten an lo en thap laiin khawiah nge midang a han ti a. Anni ho chuan anni pahnih chauh an nih thun lo sawi ta mai a. Ralkhupa chuan, Ka hlauh ang ngei maw ni ta le, midang pawn la awm ngei tur a ni. Khawi nge keiman kan han zawt ange tiin tlak denga nau an lo chelh lam chu han pan a. Khawiah nge in hotupa tlak denga engzat nge in nia han ti thum chhak a. Chu pa lah chuan, Tlak denga ka hre lo ve. Pali chauh kan ni a, kan thiante pawhin thianten an man tawh ni awm chu maw han ti a. Ralkhupa chuan, Dawt zawng sawi duh ting suh aw, i beisei aia na in a nei tuar dawn ni, a han ti a. Chu pa lah chuan, Hetiang khawp hian kut min thlak tawh a, min that law law ula ti nia, engmah ka kam atang hian hriat beisei suh u han ti a. Chutah zawng Ralkhupa chuan, A mai mai che chuan le, Chuti chuan mawi duh a, i duh zawng i hmu ngei ang tiin chu pa chawn puar chu a lu lak chem hian a han hlawi zui thawt mai a. Chu pa na tuar ṭe ruah ruah chu rin tawh teh reng nen. Valupa chuan, Pasal ṭha ka tui bur ek hi han tat tawh khai a han ti a. Chu pa hliam thar lama tui bur ek an han tat zui mai zawng. Rak tuar tuarin a ṭap per pur tawh hi ni mai a. Ralkhupa chuan, Thatea zawh laiah khatia min han chhan chu le tiin chu pa tlu vial tawp tawp ke chu han rap bet a. Khawi lo chelh teh u khai. Hetiang miten awm dawt sawi hmang leh pawi sawi lo nun lak sak tute hi zawng dim vak pawn ngai lo ve tiin chu pa malpui mar tha lai takah chuan a chem hmawr hian a ngal rek thleng maiin a han rin thla zui ta mai zawng. Saithiang valte pawn lal fapa chet dan chu mak an tiin A chelhtu pahnihte pawhin rapthlak an ti lutuk chuan thlau ve ngawt mai a. Chu pa rak vawn vawn lah chu Ralkhupa beng chuan a hre ve lo nge tih mai turin Ralkhupa chuan a tih ngai hian a la ti miah miah reng mai a. Kap hle te lam pawh chutiang deuh tho chu ni a. Pakhat an han kap thal tawp a, pakhat tlanchhia chuan man leh rang kher mai. Kap hleia han thlen chhoh ve chuan chu pan lo bial laih laih chu han pawt sawn dawrin Chu pa ban rek chu han chhawk nghal hmawk mai a. Chu pa na tur au tial ruai ruai chu hre ve lo ni awm fahran hian pawi sawi lo leh tar tih theih mai tur tawh pawhin that duh a maw? Khawiah nge in hotu pa chu tih pahin chu pa bek lu lei lang rawt khawpin a chem hriamin a han thai mai a. A thianpa ai zawhna lo tuar zo deuh pawh ni chek ang chu, engkim mai chu sawi ta zuah zuah mai. Kap Hliala chuan, Eng ang pawh sawi ni la, thu dik a ni emaw dawt a ni emaw pawh ka pawisa lo ve. Khawi nge naupui la tuar tlem a nih hi tiin chu pa beng leh hnar te chu pawt dawr dawrin a hlep zui ta hmiah hmiah mai le. Ral khupa pawn a mi an mi man pa zui hnuang tawh mai beng bulah chuan zuk kunin in hotu pa chuan hei aina hi tuar ang tiin a han thawhsan leh vut a. An tlan chhe tawh ngei ang. Hmun tin dap rawh u, kan rek chhuak ngei ngei tur a ni a ti zui ta cher cher mai a. Khatia tlak denga pawnna tuar thawm a han hriat takah khan a naute pahnih chu enin, Kan insaseng mai a ngai a nih chu tiin an buk awmna lam panin an lo liam tawh kha a ni reng a. Mahse Hrangvunga te lam leh Aizinga te lam chuan khua thim rual rualin an khaw lam an rawn hual ve ta mai si a. Tlak denga pawn min hual vek tawh ni awm hi maw? Tlan rawh u tiin a naute chu han tlan tir a. Thawmdimna hman pawh awm tawh chuang hek lo le. Hrangvung te lam chuan rang taka um zui nghal vatin. Chung mi pahnih thih thanin a tlan buan buan te chu a ram neitute tan chuan um rei pawn ngai bik chai lo mai. Tlak deng ve thung chu ngawi reng a la dingin ngun takin a beng a chhi a. Chutah thawm awm lohna lam leh tu man awm lova hriatna lamah chuan thawm dim zet hian a han liam a. Pen sawm pawh pet hman lo vang e tihah hian pasal tha i inti a ni lawm ni? Khatia tlan chhiat i han tum leh tak mai. Tlak deng ka hmaah zawng i tlan chhe hauh lo vang a rawn ti thum ta chhak mai a. Tlak deng a pen lai pawh ding chawtin a thal a rawn lek ve nghal a. Tu pawh ni la ka zuah hauh lo vang che a rawn ti ve nghal chur chur mai. Tlak deng a han ding felin a han en chiang chu mak tak maiin hlauhna hian a rawn man chawp chilh nghal a. Lawn tlang lal fapa hu hang hi zawng a nep lo hle reng a ni. Amah hre chiang ve hauh lo tu pawh hian a hu hang a zo lo hi ni ber mai. Tlak denga chuan a tua chu nge mawi han ni vei chu le a rawn ti leh khur khur a. A tawng rik dan atang rengin hlauhna in a man ngei tih pawh hai rual a ni si lo. Ralkhupa chuan, Tu dang ni lo ve, Lusei tlangval ve bawk maw le? Mahni chipui awm hle hle lai heti tak mai han ti ral te duh mai hi ka hriat thiam zawng a ni ve hauh lo mai. I eng pawi nge he khua hian an sawi em em a, a han ti zui that a. Midangte pawh rawn hnaiin an rawn hual hneh tawh kher mai a. Hrangvunga phei chuan rawn hnaih zawk pah a rem lai lai a han sah bawrh bawrh mai tak hi nap a. Mahse Ralkhupa nen an lo inhmachhawn tawh vangin chet a rawn la lo mai zawk a nia. Kap hlei te pawn tlak denga naute pahnin rawn nawr chhuak ta nawk nawk mai nen. Tlak deng atan pawh engti hawi mah insawifiahna kawng a kawt ta hauh lo mai le. Hmeichhe ra de sup sup tawh mai nen. Tlak denga pawn Ralkhupa chu hmu chiang tawh viau mai a. Tlangval sawmnga chuang teh meuhin tlangval pakhat an han hual mup mai chu a boruak a sang kher mai. Mahse tlak denga pawn Ralkhupa chu chiang takin hre hek lo le. Zam ru tak si, intihuai lui fe chung hian. Nauva naupang mai la ni kha maw? Khatiangin aia upa ten chhang ful ful ngai lo ve. Ka hrilh ang che. Ka dikna pawh sawi eng ang mai la, Saithiang mite hian min zuah chuang hauh lo vang. Mahse pawi pawh ka ti nek lo ve. Ka thi dawn a nih rau rau chuan mahni maiin ka thi bik hauh lo vang. He khawtual mite hian ka chhungpui nu min laksak a, min manin sal ang maiin rei tak min diriam zui a. Ka tlan chhuak a, tun hun hi kan thleng ta ni hi, a han ti a. Ralkhupa thinrimna pawh a zual kher mai. Hetiang chung pawha dawt a la sawi hreh hauh lo mai chu ten hian a ten zawk tawh a nia. Tlak denga chu han hnaih leh salin, A ni maw? Chu i dik zawk pawh va han ang ve. Mi dik ni reng si, mi dik lo ang maiin kan lo ve che va han ni mai awm em? Chuti chu i chhungpui nu pawh he khawtualah hian a awm reng ang chu maw? A tu chu nge ni ta le a han ti a. Tlak denga pawn beiseina mak tak rawn neiin a rawn hawi chhuak zawk mai a. A dawt sawi chu he pa hian engmah hre lo ni hian a ngai nghet hmiah tawh a. Lawntlang lal fapa a ni ang tih pawh ring phak hauh hek lo. Mahse, pasal tha khau tak zawng a ni ang tih chu rin dan a ni a. Saithiang khawtual ten an mang anna avanga an pun ni turah pawh ngai a ni. Phur ruang reng zet mai hian. Tlangval nang zawng dikna dah laltu pawh i ni awm e. Nangni hi lawm seifa te hian kan mamawh chu ni. Nangni ang hi khawtin a awm ni se chuan midik te hian nun an chan hauh lo vang le. Ka chhungpui nu chu Hrangziki ni a, he khawtual mualkil ni thin Sangchina inah khawsa zui ta ni awm e. Tunah pawh ma vang he khua hi kan kai leh a ni a, kan tum pawh ni lovin kan kawng daltute chungah kut kan lek ta mai a ni, a han ti chiah mai chu. Ralkhupa pawh tlak deng lamah chuan dawk zawkin tlak denga bekah tak a chem fawng hian a han chhu zui bur mai a. I va han daw thei ngai em em vele, Hrangziki mawi chhungpui nu. Ngawi tak rawh a hlehin ka hlep ral thak ang che tiin tlak denga let tawl leh vial ngawl ngawl chu a han chhuih uk thut mai a. Chutah pasal tha ai zinga chuan, Phuar ula, Lalmuala mipui ten ching hlum teh se, a rawn tih takah chuan tlangval te pawn che zui ta sang sang mai. Zanlai pelh dawrah Sihthiang val ten buaina na men loh rawn thlentu tlak denga te chu an Lalmuala an han panpui ta a. An manna hi dai hnai mai a nih vangin thlen pawn thleng har lo. Lal leh Mualkil te pawn then a rim hle nain Lalzatawna chuan, Eng pawh ni se, khua han var phawt se la, thil engkim kan chian ang chu mawle. Mi pathum nun nan lak sak tawh a, nuamsa taka nun tawp mai pawn phu lo ve. Tlangval te khan in duh angin lo sawng bawl ula, an nun erawh lak sak rih tur a ni lo vang. Val upa khan engkim lo rel fel mai teh se tiin Lal in an luhsan zui leh ta mai a. Tlak denga naute pahnih pawh kar lo van thi zui ta mai reng a. Saithiang tlangval te thinrimna chu so sang ve bawk a. Zankhua maia tlak denga an han sawi sa tak tak mai chu an lalpa thu hre hmasa lo ni ngat phei se la. Tlak denga hi vawi tam tak a thi nawn awn awn hman awm e. Khua han var a, Lalmualah mipui rawn pung khawmin tlak denga lo hlawm reng chu tlang aupa chuan Nepa tho rang rawh tiin tui han theh thawt a, tlak dengah pawh harh chiang ngei mai. Ralkhupa nen an inbiakna zawng zawng te kha Lalpa pawn engkim a hre vek tawh nia. Mipui lam en pah hian Lalpa chuan, Khua te u, hei kan khaw ti ral ṭi em em tu te chu kan man fai ta vek mai a, hlauh tur engmah a awm ta lo. Kan khual pasal ṭha Ralkhupa, Lawntlang Lal fapa vang vek a ni e han tih chuan, Tlak deng a meng hlei thei tawh lo pawh chu a mit vung lek lu karah chuan rawn dak chhuakin, A ni maw, ka hlau sual hauh lo che han ti sup a. A hmui mar kawh luah mai te chu a lei ro zet chuan a han liak vei zuk a. Engti kawng mah che thei pawh ni tawh hek lo le. A ban ru tliak ve ve tawh a, a malpui leh khup te ni sen chil tliak vek tawh a. A taksa leh lu lamah kut a tuar vak lo hlauh mai a, tun thleng hian a la harh ve thei mai zawk pawh a ni. Lalzatawna chuan Ralkhupa leh Kaple te fakna pawh chhak chhuak nualin an pasal tha leh tlangval te pawh han fak luam hlawm a. Chutah leh Ralkhupa chuan Tlakdenga chu han hnaih a, a awmah thamin, Min han en chiang teh le, ka nu kha ka chhungpui nui tih maw ni khah? Nang ni ila dawt zawng ka sawi hauh lo vang mawle. Dawt i sawi avangin i him chuang bawk si lo, tiin tlak denga beng chu han pawt ta nghek nghek mai a. Tlak deng na ti lutuk chu then tawk tawkin a ring taka ṭeh chhuah pawh tum ni sela rawl han chhuah hlei thei pawh a ni tawh lo va. Ral khup pan tlak denga benga han pawt tlawn hlawl mai chu mipui lam pawn hlava hnekin lawmin an rawn au ruih ruih mai a. Ralkhupa rawn ding chhuak chuan Saithiang khaw mite leh an Lalpa hnenah te pawh lawmthu han sawiin an nu an lo enkawlna kawnga lawmzia te, nangni khuate lakah hian bat ka va han ngah tak em tiin mipui lama han hmachhawn chu an lo lawm ve kher mai. Mipui thinrim in tlak deng an han chil rawn ta rep rep mai chu Lalzatawnan a han khap reh meuh chuan tlak denga chu hmuh tlak a lawi pawh hi a awm tawh lo a ni ber mai. Lalzatawna chuan, A tawk e, mi rawng ra ber pawh ni sela chin tawk kan nei tur a ni ngai e. Kan thawm hi thang hle turah ka ngai a, tuman he khawtual hi an nawm an makin an rawn pal ngam tawh hauh lo vang. Val upa te khan ruang seng hawi dan lo dap ula, mipui pawi ṭin tawh ang khai. Ka mualkil te leh pasal tha te rawn kai ula, ka khual pasal tha te pawn min rawn zawm ve rawh se tiin Lal inah chuan a han lut leh a. Lalpa chuan Ralkhupa lam enin, Aw le, tlangval, Nangni avangin kan khua ralmuang ta kan ti lo thei lo va. Chuti lam zawng sawi zui zel pawh ngai tawh awm lo ve. Hei i nu ngei in hmuh takah chuan eng lam nge hawiin tum ang le a han ti a. A ralkhupa chuan, Ni e, inzarah ka nu pawh dam taka kan han hmuh leh takah chuan rem in tih leh kan khaw lam kan pan mai niang chu. Ka pa leh ka u an la awm ve a, an lawm dan tur chu min suangtuahpui thiam mai awm e. Chutih rualin ka nu mah ni sela, pasal tha Hrangvunga te unau ngaihdan te pawh kan dawn lo thei lova. Anni awm lo ni se kan nu hi kan hmu tawh hauh lovang a han ti a. Hrangvunga chuan, Ka nu a ni ve tho va. Mahse a nihna takah chuan in nu zawk a ni miau va, keini hnial thei ni lo ve. Chutih laiin nangni nen unau kan ni ta hi ka lawm kher mai a han ti a. Thu dang dang sawiin inpawh takin engkim an rel ho thei ta. Lalnu Hrangziki chu a faten rei tak a lo khawsak tawhna Saithiang atang chuan a han hruai chhuak dawn a. Mipuite pawn ui tak leh ngaina tak chungin an thlah liam a. Hrangziki pawh hian hetiang taka ngaihlutu leh ngaina der ve tute hi chhuahsan loh mai nap rum rum a. Mahse chutiang ngawt chu ni thei bik si lo. Mipuite chu kal pel zelin Lal leh Mualkilte bul an han thleng a. Lal Zatawna leh Lalnu Chungliani chuan inthian that nan tiin thi val an han hlan a. Chungliani chuan, Unaunu nang bak pawh ka nei lo hi. Mahni unaute ngaihvenna chang hria ang che han ti a. Hrangziki pawn Lalnu chu han kuah chawtin an han tap dun leh rih thin a. An inthlah fel hnuah Hrangvunga te unau chuan lung si taka rawn kuah ve vawng vawngin Hrangvunga nau nula chuan, Nu kan nei zet a, kan nei leh dawn ta si lo. Zui ve mai che ka va han duh em? Mahse rem bik si lo va. In khaw lama ka unau nu chu min lo biak la, he lamah naute kan awm tih pawh han hrilh ang che aw tiin a tap ve fap fap mai a. Hrangvunga pawn ralkhawpa banah chelhin, I nu hi ka nu a nih ve kha aw han ti zui sap a. Ralkhawpa chuan mipui lam enin a ring leng lawng hian, Kan liam ang e, inchungah bat ka va han ngah tak em, khua nun hual hi mawlh cheu rawh se. Harsatna in neia min mamawh te nih phawt chuan in tan kan awm reng ang tiin lawmthu te sawi mawlh mawlhin kal turin a han inher a. Hrangvunga te unau chu a han melh leh a. Nangni avang hian nu ka nei ve leh ta e, ka unau te in ni reng tawh ang. Thuchhia tha kan inhlan chhawng thin a niang chu. Dam takin ule. Kan liam ta nge tiin Lal leh mipui zawng zawngin an thlir thup laiin dai lam an pan zui ta. Khai le helai hian duh tawk leh phawt ila kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia. Engtik lai pawhin Pathian hnaih hi tha ni.